clear tu te chibai levek ule ei tun tuma chuan news poimo tak tak mai pahnih ngai thadoni la ama sa zo ka chuan voin lama thil thleng chungchang van toina thil thleng kha in ngai thalok taila wrong side a atlana wangin ei scooty pakhat chu tankerin asulo maya I he motor lian khaltu hi tanker khaltu hi vai ani mela ala tlan bo zuen yome thil thlen dan then khatte in ngai thalok taila voin chundar som pani le chan vevel khan zema boka wrong side atlan tankerin mechia scooty khaltu asua driver Hnamdang chu atlan bawani voin chun khan tuirial lama tangin tanker pani anin chawa zema bok dai tong traina mun thlen ma dewin tanker pakhat zok wrong side a atlan chuan anma ni tok zong atlan scooty meche khal chu asua tanker pakhat zok ero atlan tlanga scooty a chuang meche pani ten hliam an tura van nei thlak takin gin mun ngai to mero ani lo hlawani tanker driver Hnamdang chu atlan bo ni in thudon ania traffic duty te pon hemi thil thlen nu hian thilom ziate an chui zui nghal ani poni se hei hetiang van doina hi thil thleng pal reng thiania abik takin lir thei khal tu te tan film khur angai em ani hei pohia zia chuan a side lo lama atlan wang ania scooty chu scooty khal tu hi a side lo lama atlan ani mela hei nga hian hei zu kan rui wang emo dam doi engemo kan rui che wanga kan che sualte ni chuang lo engemo pal the ania chu wang chuan wrong side lama motor lian kan pel don ni pon kan tlan na tur kha hi mem motor lo ka lo mem ti tele I kan pel tum na mun kha khalai mun kha na zir lo chuan pel tum kher lo ang chi te kha thil poi mo tak ni na hriata achan chu rem lawa in tlan pel kan tum na ang chi a hian van doina chi sang a thleng hnem to em maya hetiang thilawang hian a then te phei chuan nun na an lo chan nual to a kan film khur lo wang te poninga then chu van doi hrim te poni thawa chumi ni rwal chuan kemani kan lo ruya engemaw kan har film lo ani chuan lo da thadeu taila chutiang ni chuang si lawa hetiang kan ti dona ni pon arong side lama driver te kan pel dona ni ponemo kan motor bullet an kha kan pel dona ni pon I hon te pe kemo anma ni wa signal na chang hi hriat sam apoi mo le ni abikin arong side lama pheichon thil hlawam takani wangin motoron lang phut te mo in sut phute in to phute thilom theni wangin hemi thil thleng den chin hian hetiang thila hian film khurna chang hriat thar le theu te po kan tum thar le don nia ole pani na chuan heitun lain kan threthewa in ti siak na lian tak mai it icon 2024 tur chu than me kania ni zan lama te top 10 hawin in ti siak na masa an ron neya zai sang kan thlir hawa amaro chitita chuan mi puina kan lo be se ang he huin a tu te ma kha an che thawak lo maya zanin lama hen ngian an don kan silawa zanin lama hen zan ni na turin CFL apol an mangdona LPS youth icon sang ni som ni pali top 10 atling te chu ni zan khan an vain an zaya atlang puin an zai thalo vekani zanina an vain an zai leanga zanin hian CFL mingthanga pol hun man ani don ani ni zana LPS arena foklana top 10 in ti siak na hi nei tranania ama zong khachon LPS studio a an zai thungani ni zana an zai khan second round le top 50 a an zai an phalo tlang pui ni na langa an soitong khan zan in bika chuan CFL mingthanga pol hun man ani dona CFL la an du zong an ron salom donani CFL mingthanga hi kum sang khaja kuwa somrok pasari November ni sompanga sam thang khuwa alo pianga an unaw hi mi pa pathum le mi chia pathum an dia chungzinga atlumber chuani CFL ti omzia hi siapa namchang te F anu nam fa nai L hi an nam lai ti na ni in changte fa nai lai mingthanga ti na ni kum sang ni som pani September ni kuwa zandar som le mini somli panga khan he khovela ajin khong chu lo zo topin mizo zai thiam le mel tha mi tengai nat chu
atuka sam thang tlan mola ro pui taka William anita ani CFL hian album chi sang sang som pahnih lai lo siam mana ngai lai ma sang rusna meltha ti te chan let lo mangai na ti te kur diam ti te tunge meltha ber ti te lam du nang itan kalo kirle tiang chi te min hriat chuat tir ti te hlim lanui ro kastar number 1 theingil ngai lo lem chan khovel ti te hlain chang special ti te an ni hlomani it icon in ti sekhi zantin zandariata tanthin ani to dona LPS uanale LPS YouTube join ngaya te live stream ani dona ni LPS arena folklana adu ten enthei ani bok dona kalma ma van nei ani mai dona ni luman hi amingin a omvea cheng som nga kuwa pekhat manza chau ani chu naktu jana top 9 na tlingte anin ti siak vele ngal dona top 10 na tlingte tluang takle thataka anzai the nan du sakna kan hlan ni te se kan soituang kan zanin lama po CFL polin hun an ron mangdona alamoi tak tak te chu engtiang takin nge an ron thot chua don ti chu mi pui nga hlel ania amaro chu ni zan lama an zai dan thlir chuan be se ang he hu chu an ron ni le lawang ti chu thil lawam tak ani ve thaumaya be se phak bakin an ron chehit viau the boka zanin icon boruak po nga khlel tu engi moza tan omani enganga zai thiam po ni la kan hlasakin azir le chuan silawemo kan movement te kan performance ang chi ten azir lo chuan mi kan lo hip thei ho lo ani ti hi nizan icon ho che dan tang po khan achiang ang reng hlea chuwang chon kan talin nei ang te hi amang tuin a thei phak ba ka aman thiam chuan mi te mit le beng a fa thiam chuan chu aya hlu le tha chu abikin hetiang competition a phei chuan a om chuang lo ani anzai that lo dewin then khatin just kan dem chiama anzai that dewin an thei ve rengemo kan tilia just selam kha ril ruwa alang le chuang mi lawa chu tiang chu engemo za thi kan ni ve thawa wangin selna tur zon shim chuan atam le ani engponi se tun ai konte an thatlanga anzai thiam tlang boka an hlotlin na le an malam huna lar le lar lo lam chu engkim an mania ai ngat ber to ni berin ke chuan ka ngai ani olikhang hobi kha tun tumatana kan ngai thak ho thei chuni sila hei tun it icon than me ka po hian mi puilam ten enge kan ngai dan te kan mu dan te po kan du le comment lama te kan sei ho ve shim don nia